Awle, chibai leh vek ule. Tun tum chu a tak ngei an tawn Nunmawia fan aiin a a lo ziah chhuah sak thla a lo ni reng tih kan ngaithla dawn a ni. Ngaithla nghal ang. Mihring thlarau hian an thih hnuah khawvel hi chhuahsan mai lovin Rei tak khawvelah hian an la cham thin emaw ni tih theih tur hian thil hi a thleng fo mai a, hei hi enge a awmzia ni ang tih erawh hringchan khua vel atang hi chuan a chhut chhuah zawh meuh si lo a ni. Tum khat chu kum li kum nga lai a liam tawh ang, lungphunna a kan kal tum hian khawtual tlangval te zinga ka thian hnai vai deuh ten Pu Poppy-a hian a tlangval laiin thil tawn lunglen thlak deuh mak bawk si a nei a nia. Eng emaw a lunglen chang hian ngaihthlak chak awm tawk lekin a sawi leh zuk thin a. Han kawm chiang ila zawh chhuah han tum chhin teh a sawi duh a nih phawt chuan ngaihnawm i ti ngawt ang. Mahse tu bulah mah hian a sawi duh zen zen lo va, a kim chang chu sawi loh a thawi tham eng emaw lai te bak hi chu a sawi tha duh ngai lo an ti a. Eng chungchang nge ti a ka zawh lahin min hrilh tha duh lova, beng vir tawk lek chauhin min hrilh duh lek a, chuti na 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 tiin Pu Pappia kawmna remchang chu ka dap ru ve ta ngar ngar a, rin loh deuh maiin a ni lah pek chuan mi a lo ral hriat ve tawh avang leh an khuaah ka cham mek a ni tih a lo hriat ve avang chuan min hmuh a titi pui turin mi a lo veh ru ve reng bawk chu a lo ni. Chutianga invehtawn na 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 chu intawn hun kan nei ta nge nge a, chutah chuan i thuziak hi ka lo ngaihthlak a, ka lo chhiar ve thin atangin ka thil tawn mak leh danglam ang reng deuh mai. A tawngtu tan chauh lo chuan awih theih chi pawh ni lo. Tun thlenga ka lung la ti leng leh veng veng thin tu hi i awih emaw awih lo emaw hrilh che hi ka chak tlat thin a. Mahse engtik khawtikah mah hian Nang nena titi na hun nei tura inhmuh tik leh tukhum hmuh ni hi a awm ngai dawnin ka hre lova, chutih laiin beisei loh khanah kan khuaah i rawn zin tih thu mite ka atangin ka lo hria a, chu ve leh ka veh ru ta ngar ngar che a, ka tawng fuh ta hlauh che a, min ti tlat pek a. Kei pawhin thil tawn mak deuh mai a neih thu mite ka atang vek a ka lo hriat thu leh zawh chhuah theih a nih hlauh beisei ru tak chunga ka veh ruk ve reng thu ka hrilh ve bawk a. Ani chuan thil mak tak a ni. He thil ka tawn hnu hian sap rama thil thleng pakhat ka tawn ang chi deuh tawng hi ka hre fuh ve hlauh mai a. Ta tang chuan a nia ngawih bo pui loh ka rilruk ve takna chu. Ram hran mite tawn ni zawk awma mawi a ni na a, ka tawng miau mai si a, a ti a. Ngaihtuah thui hmel tak hian a ngawi vang vang a. Tichuan an kawm thlang a, rihnim kunga thutna an siam duai mai lam chu min panpui ta a. Tah chuan he a thil tawn hi min hrilh ta a ni. Heta hming zawng zawng hi chu hming dang ka phuah vek a, a chhan chu eng emaw thil bikah thup ngai a awm avangin an hming leh khaw hming te, hmun hming te hi thup a that zawkna lai a awm tlat a, chuvangin min hrethiam hlawm aniang chu. A thawnthu ah kan lut ang. Vawi khat chu tlangval that lai, zin vei vah nuam tih lai a ni bawk nen, Mualhawih khua a kan chhungte inneihna ah ka kal ve a, chu khua chu kan khua atanga kilometer za dawn lai a hla thingtlang khua niin thingtlang khua ah rau rau chuan khaw lian pawl tak a ni a, rambuai laia sipaiin an thut hmun a ni nghe nghe. Chumi tuma ka thiannu tun thlenga ka lung la ti leng leh veng veng thin tu chu ka tawn ni. Khatia inneihna hmanga ka zin kha kan thenhlim hian a kal ho zinga keimah deuh chiah hi zu in thin ka ni mai a. A hmuna kan chhungte lah zu han ina buai kual chi ni lovin khawtlang leh kohhrana inhmang em em vek hi an ni a. Chung ho hnena zu dawr han zawh dawk dawk kha chu talhfiak awmna zawt tluk hial ka ni dawn a. Chuvang chuan chaw ei hmaa han khiat sak tur zawng turin a rukin keimah chauhin ka chhuak a, khawlaiah thian thar tawngin duh in ang thurualpui tur an awm mai ang tiin ka ar kawh chhuah ve tawp ringawt mai a. Chu khua lah chu ka vawi khat kalna a nih piah lamah khaw lian tak niin kan thlen hun lah kha tlai khaw thim dawn hnaih a nih tawh bawk si avang nen a khawthleng awm dan tak ngial pawh ka hrethiam eih lo va. Mahse chuti chung chuan Ka zu in chak lutukin mi a turna tawh bawk si nen khawlaiah chuan ka vei ka vei ta mai a. Chutia khawtual mite zinga in ve chi awm hmel han thlan chat tur an hnarah emaw An biangah emaw chhinchhiahna nei chin ka hmuh fuh mai loh avangin ka mi hmuh chhun te lah zawh sual palh awl hmel deuh thuau an nih zel avangin tumah lah chu ka thil zawn awm ka han zawt mai ngam hlawm lo va. Mahse, bei nge sei run dung tiin engtikah emaw chuan zu rui tute emaw hmuh fuh ka inbeisei tlat thung a. Chutianga khawlaia beidawng ru deuh teuh tawh a ka tei ka tei lai chuan ka hnung lam atang hian nula aw zangkhai deuh mai pakhat hian, Thiana, kha, zawn nei i va ang ve, puih theihna che ka nei em? tiin min rawn au lauh ri hi ka hria a. Chu veleh keia hmelhriat pakhat pawh nei lovin a, chutianga min rawn autu ka han nei leh min puih hreh lo tak tawngkam ka han dawng nawlh mai chu ka lawm em em mai a. Ka hawi let rual chuan thiannu zawn chu ka nei alawm, mahse ka han ti a, ka thil zawn erawh ka sawi nghal mai ngam rih lo va, chu nu chuan enge i zawn, i thil zawn chu min han hrilh la, ka pui thei mai thei che ania tiin polite tak hian min rawn be leh a, kei chuan mikhual ka nia, inkhua hi ka vawi khat rawn kalna a ni a, zu ka inchak deuhin ka zawng e ka ti a, mahse zu dawr awm reng reng ka hmu zo lo a nih hi. Zah a lak pawh tum buai tawh lovin ka sawi tlang ta pawp mai a. Ani chuan, E khai, zu te zawng a in mite ka atanga ka hriat dan chuan kan khua aia nei tui leh nei tha khua hi an awm kher nang, lo kal rawh min zui la, i duh tawk i intheihna tur ka lo kawh hmu ang che, a ti a. A dinna hmun thim deuh riai atang chuan a rawn chhuak a, chu thu ka han hria chu Ka lawm lutuk hi. Min lo betu lah chu a hmel a tha in a duhawm reuh bawk si nen, chuti taka vawi khat inhmuhna a ka laka a han tha em em mai chu zu dawr thlengin min pawrawh pawh ti sela lungawi takin ka paw thleng zak duh hial ang chu. Chutah le, Awle, hma han hruai la ka zui dawn che nia ka ti a, tichuan kan inzui dun ta a. Ani chu khaw mi ngang a ni bawk a, khawchin a hria in Kawm kar kawi khawiah emaw min luh kualpui hrep hnuah in fel fai leh nuam deuh mai kawt hi kan thleng ta a. Hetah hian i duh zawng chu a awm ang, zu kal la pawnah hian ka lo nghak ang che a ti ta daih mai a. Kei lah chuan hrethiam lo tak hian a bul min tan tawh a, a tawp pawh min thlenpui law law ang chu kan ti hram a. Mahse ani chuan ka lo kal a rem lo, min hrethiam rawh, chhungkaw fel tak an ni a, Mikhual cheiin an lo chei hauh lo ang che, min ti leh a. Chutah zet chuan nawr luih viau chi niin ka hre ta lo va, keimahin zu lei tur chuan ka lut ta hnak hnak a. Ka thian chhar tharin min hrilh lawk sa ang tak takin zu zuar chhungkua ni a mawi pawh an ni lo, an felin an zau em em a, mikhual cheiin min chei bawl hauh bawk si lo nen. A hmunah chuan ka duh khawp lek ka in a, ka chhuahsan zui leh nghal mai a, zu hi ka in ve tak nain ka zu chak hi na viau mah se rui khawp leh mahni inthunun theihna loh khawpin ka in ve ngai lo va. Hemi tum pawh hian um chan ve chiah ka in a, in a hawn tur pawh ka lei belh chuang hek lo. Ka zu in zo pawna ka chhuah chuan ka thiannu chuan min lo la nghak reng chu niin a kianga ka thlen ve leh chuan i duh khawp i hmu maw tiin min lo chhawn nghal var a, kei chuan i chungah ka lawm tak zet a ni, nang chu awm lo la chuan helai hmuna kal chu sawi loh, a kawng tak ngial pawh ka hre dawn si lova tiin lawmthu ka han hrilh mawlh mawlh a, ani chuan lawmthu sawi a ngai hleinem, hetiang te chu khawtual mi zawk chuan kan tih tur alawm a ti fel leh then a, ngainat awm tak hian a khi deuh sei a, ka dang chu a ni ti tih deuh der mai a, a mak khawp mai. Ka hmuh tirh phat atangin amah ah khan beh nghalna riau hi ka nei a, zu dawr awmna hre tak mah ni sela ka zah loh phahin ka en hniam phah hauh chuang lo. Tichuan haw kawng chu zawhin kawmkar khawi khawi emaw chu kan zawh dun leh tan ta a, kal pah chuan kan inkawmin kan kum lah a inzat tawk velin kan rilru pawh a inchen hmel viau nghe nghe a, a hnenah chuan zu i in ve ngai lo em ni? Tinge i duh thu i sawi ve miah loh? Kan pahnih kham khawp te chu ka ngaihtuah thei reng asin ka han ti a, ani chuan in ngai lo ve, mahse tanpui ngaih hmel taka i awm ruk ruk ka hmuh khan han thlir liam ngawt che ka thei lo a ni ber mai ti chauhin min chhang a. Kawngpui kan chhuah hnu pawh chuan kan la ti ti dun zel a, mahse mi kal kan pelh apiang mai chuan a khawtual mi zawk a karah an khaw nula dangte hmel la hmu lo mah ila, Mualhawih khaw nula ah kher chuan a hmel tha ber a nih loh pawhin a tha ber dawttu ai pawhin a hmel a tha zawk ngei ang tih khawpa hmel tha leh duhawm chu khawtual tlangval te chuan thik thu avang tal pawha han fiam a han biak zauh pawh nei lovin kal pah a kan titi dun mawlh mawlh lai chu keimah zawk chauh chu min en vung vung a, mak tih hmel deuh hian min kal pel leh mai zel a, ka rilru tak chuan khaw fel tak an nih dawn hi an nula te lakah an thik thu a chhe lo em mai ka ti a, mahse a ruk tak chuan khang hun lai khan khawtin tih theih deuh thaw ah an tlangval ten an nula te hauh an ti na a, mikhualin velh an tawh phah fo na pawh a nih avangin ka thla a ngam chiah lo. Mahse eng em thleng lovin kan inpel fel ve leh mai zel a. Nakin deuhah chuan hmun khat sawntlung pawng ang deuha mual pawng deuh thar kiang hi kan thleng a, chutah chuan nula i chu a ding deuh chat a. Thla rawn chhuak tir sen phut chu thlir vang vang pah hian, Chaw te i la ei awm si lo va, i ril te a ṭam tawh ang, chaw te han ei phawt la. Zan lama inkawm leh te i duh a nih chuan helai hmunah hian ka lo nghak dawn che nia, a ti fiah fak a. E, thiannu, thian fel leh ngainat awm deuh ka tawng che a, darkar khat emaw lai chu kan inkawm tawh nain i hming leh veng te, in in awmna te zawhna chang reng reng che ka lo hre hauh lo che a, ka tihpalh a ni. Ka thian chhar thar hi tunge maw a hming ni ve chiah le? Kei hi Lalramchhana ka ni a, Poppy tiin min ko thin a, ka han ti a. Ani chuan, I chaw ei khamah inkawm leh zel te i la duh a nih ngai chuan, chutah chuan ka hming leh ka chungchang i hriat duh ang zawng zawng chu ka hrilh dawn che nia, min ti let hlauh a. An in lam ni awm tak chu min pansan zui ta nghal daih a. Chutah zet zawng hmeichhe induh ve tawk tak A tih tawh loh china nawr luih theih miah loh leh a duh tawhnaah erawh rin tlak tak a ni tih ka hrethiam nghal mai a. Chuvang chuan a kal liam tur pawh chu va um zui a, va bek bawr kual vel ai chuan zan lama hun nuam leh hlim taka hmanpui chu a finthlak zawk dawn a ka hriat avangin hmanhmawh takin chaw ei tur chuan ka haw zui ve ta nghal a. Chaw te ka han ei kham meuh chuan dar sarih leh a chanve lai a lo ri tawh a. Chutiang hunah chuan nula tan han len chhuahna hun pawh nia ka hriat tawh loh avangin ka thian chhar thari chu hmuh leh chak viau mah ila min lo nghak beidawngin min lo hawsan leh daih tawh ang tih chu ka ngaihtuah a. Mahse amah kha mi rinawm leh rilru nghet tak pu chi nia ka hriat deuh tlat avang leh thutiamtu zawk a nih avangin a thutiamah a din tlat chu kan beisei deuh a, chu beiseina chhete chu tinung tlatin Min lo nghah a tiamna lam chu ka pan leh ta nge nge a, rei lovah min lo nghahna tura a insawina hmun Mualpawng bul chu ka zuk thleng thla thuai a, mahse ka rin leh beisei ang ni hauh lovin kha nula duhawm leh hmeltha zet mai, hawihhawm leh ngainat awm bawk si khan a thutiama ding lovin chu hmunah chuan min lo nghak hauh lova, a hmel hmuh tur reng reng lah a awm hauh lo. Chuvang chuan ka lungawi chiah lo leh rui lungpuam deuh chu titau titih hian haw leh mai turin ka inher a, kal mai ka tum lai chuan, Poppy, hawi zau ve deuh la chuan ka lo nghak reng tawh che tih i hmu mai tur a nia. Kha, min hawsan leh mai i tum em ni? a rawn ti dam thiam mai a. Chu aw ka han hriat chuan aw ka hriat tawh zawng zawng a mawi ber leh ka thinlung chhungril ber thleng a, Min ti lawm a, min ti hlimtu a ni tih ka hai hauh lo. Chu aw ka hriat rual chuan ka thinrimna zawng zawng ka dah tha nghal vek a, engkim mai chu an mawi thar leh sur hian ka hre nghal a. Ka vawi khat hmuhna mai mah ni sela, ka thinlungah hian a cham nghal veng veng niin ka hria. Chu erawh rilru chak luat vangah ka han inpuh deuh na a, rilru chak vanga thleng thei ngawt a ni lo tih erawh ka hre chhuak leh thuaiin mak tihna hlirin ka khat hi a ni hawt mai. A lam hawi a nui deuh seih chung hian, Helai hmun hi ka lo nghak ang che i tihna hmun kha a ni si a, helai bak ka mitin hmun dang a melh reng reng hleinem tiin ka thiam thu ka han sawi ve nghal zat a. Ani chuan nuih deuh kar kar pah hian, Thiam loh changtu nih chu i hlau hle mai tiraw? Hei hi a nia, hringnun zeril tak kara min ti zahawm lo leh thintu chu a han ti daih a. Kei chuan hrethiam lo taka ka deuh ho chung hian engtin maw ka han ti ve haw a, ani chuan, A, eng ni lo ve, thiam inchan duh tlatna hi mihring thinlunga bet ve reng a ni a, ka ti a nih chu. Ngawi teh, kan inkawm dawn chauh va. Inhnialna in bul kan ṭan mai dawn. Hawh, hmun nuam deuhah ka hruai ang che. Tah chuan ka hming te, ka veng te leh kan inawmna te ka hrilh dawn che nia, tiin min kai a. An khua a tlang nuam tak, Puilawi tlang an tih lam pan chuan min kalpui ta nal nal a. Tlang kan han chuang chhuak a, tlak lam mual pharh nuam em em maiah chuan Hruamriat kung tar lam thlipuiin a thawn ngun em avanga chhang thei lova kung sek tanga inherh deuh fuat zar awn diai mai. Buk laih si hi a mal din ngak mai a, han en reng reng hian chu Thuamriat kung mal din ngak mai chu a kiangah thing pakhat mah ding lo leh amah chauha a ding mal larh mai chuan a hmutu leh thirtu mit atang chuan a khua a har hmel ngawih ngawih hian a hriat a. Mahse chu khawharna chu a thlirtu thinlungah daih a awm thung si avanga hmu khawhar ve ta zawk kan ni tih erawh ngaihtuah thlen a har hle lawi a. Chu Thuamriat kung mal din ngak mai lam pana inkai dun rial a kan kal pah chuan ka rilru hria ni awm tak hian khu thing khu a khua a har ang nge a thirtu thinlungah khawharna a tuhsak zawk ang min han ti a. Kei chuan rilru leh suangtuahna te a nei ve a nih ngai chuan khawhar leh lunglen ngawih ngawih chang te zawng a ngah ve ngawtin ka ring tiin ka han chhang a. Ani chuan A ni asin, thil siam dangte van neihna zinga ka awh ber thin chu khawharna leh malna pawhin a chim buai phak loh hmuna an leng thei bik tlat thin hi a ni an ti a. Kei chuan, Aw le, min tiam tawh angin tunge i hming ni ve a, engtin nge an koh che? Chuan a dawt leh a, He khawlian takah hian khawi vengah nge i chen tih hi min chhangin min han hrilh la. Tichuan kan inthianna bulpui chu ka zam nghet chho zel dawn nia tiin kan titi lai chu ka han pawt chat deuh tawng mai a. Ani chuan, I va han hmanhmawh em em ve, enteh thla pawhin a chhuah tir a, a rawng sen pawh a la thlak kim lo a nia. Bakah mahni chanchin sawi tur chuan han hahdam deuh siai siai phawt te pawh ka mamawh hmasa ve a, tih pahin ngainat awm deuh mai hian min rawn ngheng tal tal a. A lu thing nar nar chung hian thlifimin a rawn chhem zawng a, a sam chhawl leng phe siau siau mai hui mam pahin min rawn nui leh deuh sei thin bawk a. Chutiang taka ka vawikhat hmuhna a ka thinlung chhungril ber thleng a, min fan chhuak nghal vek thei khawp a zun. Khawi lam atanga ka neih leh dawn bik nge ni ang tih ngaihtuah loh theih loh khawp a thinlung chhungril ber thleng a min phuar bet tlat thei. Thahrui chak leh mak danglam tak mai a han nei bik chu mak tih loh rual a ni lo. Ka inrin hman hmain ka chhungril ber thlengin a zunah chuan ka lo uai fel der tawh hi a lo ni reng a, chuvang chuan a lal zawk leh thunei zawk ni tur awm tak hi Thahruiah phei chuan ka ne pawh ek eih lo tur lakah chuan bawih leh chhiahhlawh ten an pi leh pute thu nghak a, inring renga an lo chang reng thin ang hian ka zawhna min chhan hun turah pawh chuan a thu lo zawkah ka lo tang fel der tawh a, ka hahdam tawh e ti a a hahdam hun chu ka nghakhlel ngawih ngawih ringawt mai a ni. Thuamriat kung hnuai chu kan thleng thla a, thla hnung puak zawnga tlak lam hawiin chu thuamriat kung hnuaiah chuan insi rialin kan han thu dun a. Kum tam tak lo inhre tawh leh inngaitawn taka hun rei tak lo awm tawh ang maia inpawhin kan sawi chhuah si loh inngainatna thahrui mak tak chuan kan chhungrilah hian min phuar bet dun tlat hi a ni ber maiin ka hria. He thil hi engtianga thleng thei nge a nih tih leh hetiang teh thut a ranga a han thleng chawp chilh rang lutuk hi chu kan pahnih bak tan lo chuan hriatthiam theih pawh a ni lo. Kei ngei pawh hian hriatthiam tum viau lo phei ila chuan ka hrethiam lo viau ngei ang. Chutah rei vak lo inbe lova kan thut ngawih dun vang vang hnu chuan, Aw le, I zawhna chu ka chhang tawh ang che aw, a han ti dam thiam a, a han chawl leh dat a. Chutianga a chawlh det a, thawk a han lak halh halh lai te chuan a hming ka hriat chak luatna chuan min tur et et hian ka hria a, rei hi ka lo ti hman lutuk tawhin ka nghak chhuak zo lo mai ang tih te thleng chuan ka ngaihtuah hman vek a. Chutiang reng renga ka thil hriat chakna in Mi a tur hmanhmawh reng reng hi ka la tawng ngai lo va, ka tawng leh ngai tawh hek lo vang. Chutah thawk a han lak halh hnu chuan ka hming chu Lelsangluri a ni a, Sangpui tiin min ko thin. Chankah mualah khuan kan awm a, fanu mal niin kei chauh hi ka nu leh pa te fa neih chhun ka ni. A dang hriat duh i la nei em? A ti dam leh thliam a. Chu chu tun atan leh kan vawikhat inhmuhna atan chuan a tawk reng rih alawm. Hmingmawi leh koh nuam tak i nei a, ka theihnghilh thei hauh lo ang tiin ka chhang a. Chutah ani chuan a ni leh ni lo angin a phawk a rawn chhuah a, An koh duatna che kha ka uite hming ang thin a ni a, kei pawhin ka theihnghilh thei hauh lo ang, a ti a, a nui kar kar a. Chutia hlim deuha kan infiam vel lai chuan engvanga nula hmel tha tak ni si, bialpa te pawh neiin inleng te pawh nei awm tak si, a inleng te emaw a bialpa emaw kawma in a tap tawm mai lova zana a chhuak vak daih leh vawikhat pawh a la hmuh a a la hriat ngai loh mikhual tlangval tu nge a nih pawh a hriat loh a chungah eng rilru tha lo nge a put thei ang tih pawh ngaihtuah miah lova hlauhna leh ṭihna engmah nei lova hmun fal ber maia a han zui ngam tlat mai chuan ka ngaihtuahna chu a ti kal thui deuh va, a ruk tak chuan ngaihṭhat lohna ka nei deuhin eng emaw min mawlh a, min vialtu hi ka nei ru deuh tlat a, mahse chu erawh a lakah chuan ka sawi chhuak duh lem lovin a duhawmna leh a ngainat awmna chu a buk a rih zawk avangin chu lam chu ka ngaihtuah thui duh lem lo. Mahse, chu ka ngaihtuahna leh suangtuahna vak vel chu min hriatpui ni awm tak hian Poppy nula tana zana han tei chhuah leh hmelhriat ngai loh mikhual tu nge a nih pawh hriat loh, eng ang mihring rilru pu nge tih pawh hriat loh leh nghal vawikhat tawnna a hetianga ka ngaina che leh ka kawm ngeih nghal em em mai che hi mak i ti viau ang tiraw? Mak ti viau mah la ka dem hauh lo che a nia. Kei pawh ni ila, tlangval niin hetianga ka mikhualna ah hian nula in min lo hnaihin min rawn kawm nghal bawrh bawrh sela, chu mai pawh ni lovin hmun fal leh tuma awm lohna hmunah zanah leh nghal min han zui ngam tlat sela chuan ka ngaihdan a dang ngawt ang. Mahse heng zawng zawng hi Ka chungchangah engmah hriat i neih loh avang leh mipa tha tak i ni tih ka hmuh tirh phat atang che a ka hriat avangin i hmaah ka inlan ngam chauh a ni, min hrethiam hram ang che, a ti ta a. Ngaihtuah muk tak nei ang mai hian thla engin a chhun pawt phut mai, tlak lam phai kuam champo mai lam chu a thlir vang vang a. A thusawi tawp lamah a chungchang engmah hriat ka neih loh thu a han sawi tel zauh khan ka ngaihtuahna a ti thui leh pek a, ka rilru te te chuan he nula hmeltha leh duhawm em em mai hian eng thawnthu nge a lo pawipawn ruk reng ang a, eng thilah nge maw a chungchang han hriat belh chak awm, thil dang awm zel dawn ni maw tiin ka ngaihtuah rauh rauh a, chutah Sangpui Nang ang nula hmeltha leh duhawm hi chuan ngaizawngtu leh ngaihzawngte pawh i nei ngei awm si a, zan in chu chung ho lak atang chuan i biru daih mai si nen, i biruk puipa hi min hriat chhuah vaih chuan mikhual velh chak hrim hrim an tam dawn si a, hmel mumal put haw tur a lawi pawh nei lo hian inkhua ka chhuahsan mai ang tih pawh ka hlau hlel lo ve, kan ti fiam ve zuk a. Ani chuan, Chutiang thil chu thleng dawn che la chuan khawlaia kan inzui lai khan an ti daih tawh ang chu. Hmanah vawikhat chu i sawi ang hian ka kianga mi pakhat chu an vel tawh tak asin. Mahse, nang chuan chutiang chu i tawn ve loh kha. I tawng hek lovang, hlau reng reng suh, tiin a thu tak riau va. Chu chuan ka ngaih a ti tha deuhin Ani laka an thik tu chhia avangin khawtual tlangval kut ka tawrh palh theihna lakah ka him tih chu ka inpawm thei nghal mai a. Chutianga kan titi dun chhung leh kan han inchheih fiam vel chhung chu mit khap kar lek anga rei lo ni maiah ngai mah ila, chu chu ka thlak hlelh luat avanga a kianga ka awm nin lohna in ka thinlunga thu a neih zia lantirtu a ni tih erawh ka hai loh avangin Thlahlel viau mah ila zan a rei ve zel mai si nen, zan rei tak thlenga nula fanu mal leh nghal chuti chen chen a han leng chhuak chu a chhungte an ngaih a tha lo ang tih hlauvin Sangpui, hei zan a rei mai dawn si a, naktuk lam atan kan hun hma lam chu kan dah mai dawn em ni ang? ka han ti a. Ani chuan a ni dawn tak maw? Hunin awmzia a neih lohna rama cheng tan chuan Hun hian hlutna a nei ngai lo asin, ti teh, zan a rei tawh tak a nih hi, tiin a thut hmun atang chuan a han inbeng tho va. Tichuan chu tlang atang chuan khawpui lam panin kan inkai thla dun leh ta hnak hnak a. Kawngpui kan han chhuak chu an veng chan kah mual leh ka chhungte veng chu. Chhim leh hmar zawnga inthen phawk ngai a nih avangin an inthlenga thlah hmasak phawt chu ka han tum a, mahse ani chuan duh lovin kan inhmuh leh kan intawn dan hi i chhungte leh midang tuma bulah sawi rih suh ang che aw. Keiman sawi tura ka tih hun che a thlen hma chuan i zep tlat rih dawn nia. A nih lova i sawi chhuak a nih chuan vawi khat mah min hmu leh tawh ngai lovang, a ti a. Kei chuan eng nge han thup a, han zep ngaihna chhan tur awm reng reng hre lo mah ila, ka hmuh leh ngai tawh lohna tur thil thleng a, nghawng thei thil a nih avang chuan a thusawi chu zawm turin ka intiam a. A duh angin chulai hmun atang chuan kan inthen hrang a, kan inmang tha ta rih a. In ka thlen chuan ka chhungte ho pawh a tuk lawka mo nei mai tur an nih avangin an lo la inpuah chah mup mup hlawm a, zan a rei khat tawh nain zantir ang maiin kan inchhung chu nui ri leh paphawk deuh fiamthu thawh thawm nen thenkhat lah a tuka an thuam inbel tur buaiin an lo buai nak nak hlawm bawk a. Inchhung ka lut a, thutthleng a ka thu fel awrh tih chuan Ka nutei fanu Emily hian, Poppy, khawiah nge i len a? Hmelhriat pawh i nei awm si lo va, ka rin aiin lenna tur i hriat that hmel daih. Khawi lam nula nge i rem a? tih leh min rawn thut chilh chu a rual nghal a. Kei chuan, Khawiah leng lo ve, in khawthleng hi a nuam reuh em a, tlangah te ka han tei khawthawng pah bawk a, tiin ka chhang a. Emily chuan, Nangmah in maw? I hlau lo em ni? Zanah tumah mahniin Puilawi tlangah hian an la kal ngam ngai hleinem. An sawi dan phei chuan hmeichhia nulian lampang hi Thuamriat kung hnuaiah khian a thu ngawi reng thin an ti asin. Thuamriat kung kha i hmu em? a ti a. Kei chuan, Aw hmu e, a hnuai kha tlak lam phai, inpharh paw chuai mai thlir veng veng pah a, thutna atan a remchang em em mai lehnghal a, rei vak lo chu ka thu nghe nghe asin. Tiin ka chhang a, Emily chuan, Awi, i ti hlauhawm e, vawi khat mah zanah nangmahin tlangah khian kal tawh miah suh, hmuh loh tur i hmu ve palh ang a, a lo tih thaih vak mai ang che, a ti a, a hmel chu a thu tak em em mai lehnghal a. Chutih lai chuan ka nutei ka bul deuh lawka thu chuan kan titi chu a lo hre phak deuh vuai a ni ngei ang. Mambawih, enge maw i nuṭapa hnena i lo hrilh mawlh mawlh chu ni a? tiin a rawn nui var var a. Emily chuan, Hei, Puilawi tlangah amah chauhin a lo han leng vel a ni awm a, vawi khat mah zanah amah chauha kal tawh lo turin ka lo zilh a nih hi, tiin a chhang a. Emily tawng chu a ring deuh bawk a, a thusawi chu inchhunga awm zawng zawng chuan an lo hre phak vek hlawm a. Chutah, tlanga keimah a ka len thu an han hriat hlawmah chuan Inchhunga awm zawng zawng tih theih deuh thaw hi keimahah chuan an mit a fu ta thup hlawm a, kei lah mikhual, eng chanchin mah hriat nei ve hek lo. A ngaihna hre lovin ka lam hawi a mak tih hmel nge ni, hlauthawng hmel zawk tih pawh hriat loh a min rawn melhtute chu ka en kual hrak hrak hlawm a, chutah enge ni a, tlanga ka han leng chu mak invan tih hmel ve ka han ti a. Inleng zinga pa upa lam pakhat chuan, Hman deuh atang khan kan pui lawi tlang hian chanchin eng emaw hi a nei leh zauh thin a, thlarau la chawl hahdam lo khawharin a la chenchilh emaw ni dawn ni. Nula pakhat khawhar hmel taka khi thuamriat kung hnuaia tlak lam phai ruam thlira a thu lai hmu nia insawi hi an awm leh thin a. Chu chuan zana mahni chauha Khilai tlanga lawi len vel min ti ngam lo hlawm a nih ber hi maw? a han ti dap dap a. A kianga amah ang rual vel thu ve bawk chuan, He thil hi kei zawng, ka awih zawng pawh a ni chiah lo. Tu mit vaiin emaw a ngaihtuahna a hmuh sual thil leh chu chuan midanga nghawng tha lo a neih kal zel avangin hetiang boruak rawn in irh chhuak hi a ni maiin ka hria, a lo ti thung a. Inleng an haw hnu chuan mutna te kan han siam zui nghal a, kei chu inhnuai lama room awl pakhatah chuan keimahin ka mu a, mut hmunah chuan Emily thil sawi leh inleng pa pahnih te thil sawi chu ka ngaihtuah rauh rauh a, chu Puilawi tlang chanchin an sawi thawi zauh chu hriat belh chakna in ka khat deuh tlat bawk a, chutah ka ngaihtuahna ah chuan Sangpui chu a rawn lut nghalin Ka hmuh ve leh chu tlanga khawmite thil hmuh chanchin chu ka zawt ang tiin ka rilru chu ka siam fel a, a chhan pawh a ni chauh chu zana chu tlanga hmeichhe leng ngam awm chhun ni thei a ka hriat vang a ni. Ani chuan eng emaw tak min hrilh tur a neih ka ring tlat bawk a ni. A tuk a lo ni a, biakina inneihna hun serh kan hman lai chuan ka rilru ah Sangpuii chu a rawn lang leh nghal zawkin inneihna a kal ve tura sawmna chang ka lo hre miah lo kha mawl hi ka inti em em mai a. Chutih rual erawh chuan inneih sawmna chu kohhran tinah an puan tir vek avangin khawtlang mipuite chu sawm vek an ni tho tho va, chung zingah chuan amah pawh a tel ve avangin sawmna chu a ngaih pawimawh ve kan ring rilru deuh ngawt a. Inneih hun serh a zo va, biakinn kawta thla an lak lai chuan biakinn hmazawn chho taka mual awih tlan deuh phul hmun rem em em maiah chuan Thalai leh naupang thenkhatin thla la lai an rawn thlir deuh thap chu ka han hmu a, chung zingah chuan a hnung lam fal deuh taka Sangpuii amah chauha ka lam hawia a lo ding reng lai chu ka han hmu thuai bawk a. Ka hmuh ve leh chuan ka lawm ruin hmuh leh ka nghahhlelh tawh zia pawh ka inhre chhuak nghal uai uai bawk a. Chutah inneih thlalak lam pawh ngaihtuah zui lovin Sangpuii lam pan chuan chulai phul hmun awih tlan deuh Mual rem leh nuam tak maiah chuan ka lawn chho zui ta nghal a. Mahse, a hmaa Sangpuiin min rawn melh rengna hmun ka han thlen chhoh chuan Sangpui hmel reng reng hmuh tur a lo awm tawh lo va, min bihruk san daih a nih dawn hi tiin amah zawng reng reng chuan ka mit ka han len kual vel ngial a. Mahse, hmuh tur reng reng a awm lovin a reh hian a reh hmiah mai a ni. Tah chuan Sangpuii chu engvanga min lo nghak lova min kal bosan leh daih nge a nih ang tih leh engvanga ka hnaih hlau em em nge a nih tih chu ka ngaihtuah a. A huat thu eng emaw tak sawi ka nei ta em ni chu ka ti thut thut hman hial a ni. Chutianga eng thil dang mah ngaihtuah nei lova Sangpuii ringawt ngaihtuah a ka hmu leh mial lawng maw ti a ka mit kan len kual ruai ruai lai chuan Ral hla taka Sangpui kawngkawia a kal liam tur lai chu ka han hmu leh ta nawlh mai a, chutah ani pawh chu rawn hawi let ve in ka mitin a melh reng a ni tih hria tih hriat tak hian a kut chu a rawn vai a, min rawn hui ta hlauh lo va. Chu veleh eng dang mah ngaihtuah thei lovin Sangpui lam pan chuan ka kal zui ta nghal vang vang a. Reiloteah Sangpui chu ka han um phak thuai a, a kiang ka thlen veleh chuan Maulawmna lamah min rawn telpui i tum dawn lo em ni? ka han ti a, ani chuan ka hman tawh lo a ni, min hrethiam rawh ti chauhin min chhang a. Kei chuan vawiin te chu Maulawm ni a ni a, thil danga rilru pek a ngai hleinem kan ti leh hram a, ani chuan mi zinga awm hi ka zo lo va, ka inthiar fihlim san a ngai tlat a ni tiin min chhang a. Chutia min chhan let zel danah chuan Maulawmna a rawn tel a tum dawn chuang lo a ni tih chu ka hrethiam ta a, ka sawm zui duh ta bik lo va. Ngawi renga kan kal dun hnak hnak lai chuan Sangpui chuan, Poppy, thil engkim hi hria ni la chuan min hlatin ka kiangah hian i awm duh tawh hauh lo vang a han ti sap a. A thusawi awmzia chu hrethiam lo tak hian, Enge sawi i tum? I chungchangah leh chanchinah hian thil inthup eng emaw a awm em ni? ka han ti let ha a. Ani chuan thil tam tak a awm. Ka zalenna min dalsaktu thil pakhat avanga zalen thei lo leh hahdam thei miah lo ka ni a. Chumi lak atanga min chhuah zalentu tur zawng chuan hun eng emaw chhung chu ka lo vak kual tawh asin a ti leh ta zel a. A thusawi awmzia chu ka hre lo tual tual a. Ani erawh a thutak tual tual thung a. Chutah i thil sawi hi a awmzia ka hrethiam lo tawlh tawlh na a, tanpui i ngaihna apiang a pui tur che in ka inhuam reng a nia ka han ti hram a. Ani chuan chutianga min tanpui i inhuam a, ka hahdam leh zalen i duh tak zet a nih ngai chuan zan in hian nizana ka lo nghahna ah che khan ka lo nghak ang cheng a, tah chuan i tih tur chu ka hrilh dawn che nia zawi sap hian a han ti a. Kei chuan, Aw le, Ka thei a nih ngai chuan i tana thil tha tih tluka chak engmah ka nei hleinem, tiin ka chhang a. Ani chuan, Ka lawm e, tunah chuan in maulamna lamah min kirsan tawh rih ta che, mahni chauha awm ka duh rih e, a ti a. Tichuan a duh ang ngei chuan rilru nuam zan lo chung hian ka kirsan ta rih a. Maulawmna hun hman lai zawng zawng chuan chu maulawm hlimna leh lawmna chuan ka rilru ah hmun a chang thei thlawt lo va, Sangpui thil sawi leh tanpui a ngaihna chu enge a nih ang tih leh a hma zana khati taka hlim leh lawma inkawm dun reng si kha. Vawiina a mizia a rawn thlak ta hlauh leh ka hriatthiam loh thil eng emaw a sawi a sawi mai khan ka mak tih leh hriatthiam loh a ti zual em em bawk a. Zan a lo ni a, engkim zawh chhuah vek hun chu ka nghakhlel em em ta ringawt mai a ni. Tichuan le zan a lo ni ta ngei a, a hma zana Sangpuiin min nghahna mual pawng lam pan chuan ka chhuak leh ta nal nal a, ka thlen chuan ani pawh chu a lo awm reng tawh a, kawr var fual hnalh mai hi a lo ha a, a inhmeh em em mai lehnghal a, a kiang ka thlen ve leh chuan I rawn kal thei maw? Ti rawh, tlang lamah bawk khian i han chho leh ang hmiang, tih leh ka kuta min kaih chu a rual a, kan inzui chho leh tan ta nghal a. Tlang kan thleng a, Thuamriat kung hnuaia thut hmun kan han rem fel hnu chuan Sangpui chuan, Poppy, i rin ang hi lo ni miah lo ta ila, ka laka i rilru put hmang zawng zawng hi i thlak vek angem? min han ti a, kei chuan, Enge sawi i tum? ka han ti a, ani chuan, Tunah hian ka nihna leh ka engkim ka hrilh che kha dawt vek lo ni ta sela, mi i huat phah angem? a ti leh ta zel a. Kei chuan, I lakah hian thinrimna leh huatna thinlung pu theiin min ring em? ka ti let ve thung a. Ani chuan mak a ti khawp mai. Ngainatna thinlung hi pu leh theiin ka inring ngai miah lo va, mahse ngainatna thinlung i laka ka pu tlat leh Ka hmuh tirh phat atang che a, i bula awm ka chak tlatna kha eng hnathawh nge a ni ang tih hi ka la ngaihtuah thiam hauh lo, a ti sap a. Kei chuan, Ka hnung lam atang khan min hmu chiang thei em ni reng reng? tiin ka han fiam zauh a, ani chuan kalna tur pawh hre lo hmel taka khawlaia i tei kual i tei kual lai te kha chik takin ka lo thlir reng tawh che asin, a ti a. Kei chuan, Chuti si, Tinge ka hawi zau viauin ka inhre si a, ka hmuh hauh loh che. Biru chungin em ni min lo thlir ruk reng a, ka ti leh ta zel a. Chutah ani chuan, Aw le, ka chanchin dik tak chu ka hrilh che ang a, i ngaihthlak zawh hma chuan eng ngaihdan mah siam rih suh ang che, a han ti a. Thawk a lak leh halh hnu chuan, Poppy, kei hi mihring ka ni tawh hleinem. Kum 30 lai liam tawhah khan ka nunna hi laksak ka ni tawh asin. Mahse ka thlarau hian chawlh hahdamna a neih theihna tur ber thudik ka thih chhan dik tak hi puan chhuah a la nih theih rih loh vang a ni. Ti hian mi tha leh dik zawngin ka vak vai rih ta hawt mai chu a nih hi a han ti a. Chu a thusawi ka han hria chu Min fiamin min tihhlauh a tumah ka ngai a, ka nuih te lam lam a zain fiamthu hunah pawh ka ngaih loh thuin ka chhang let a, thu takah ka laksak hlei thei tlat lo va. Mahse, ani chuan thu tak deuh mai hian, Min ring lo em ni? Min ring lo a nih chuan min han kuah ta che, a ti dam thliam a. Chutah zet zawng a thu tak dan atang chuan ka lakah a fiamthu mai mai lo tih ka hrethiam thar a. Tim leh zam ru tak hian kuah tumin ka kut chu a lamah ka han lek ta a, tah chuan a dara ka kut nghah tum kha boruakah ka kut chu a tla tlang ta daih mai a, tisa reng reng a lo nei hauh lo hi a lo ni a. Chutah zet chuan Emily thil sawi leh pa pahnih thil sawi kha ka thinlung min luahsaktu nula hmeltha leh duhawm Sangpui chanchin hi a ni tih ka man thiam zui ta nghal a. Mahse, mihring a ni lo tih ka hriat hnuah pawh hlauhna leh ṭihna engmah ka nei zui lovin ka thinlunga a tlak nat dan leh a laka ka luan liamna chu a bo thei chuang hauh lo. Chutah Sangpui chuan, Min hlau em? a han ti a, kei chuan, Chu lam chu ka la ngaihtuah miah lo. Enge i chawlh hahdamna tur daltu che chu min han hrilh teh ka lo ti let ve thuai a. Sangpui chuan, Ram danga lehkha zir a awm thin ka ni a, chutia zirna sang zawk baia lehkha zira ka nun ka hman lai mek chuan ka chhungte hnen atangin lehkha thawn ka pa kut ziak ngei hi ka dawng a, chutah chuan ka zir zawh huna inneih ka lo tiampui tawh ka ngaihzawng ka hmangaih em em chuan Thla lo awm leh mai turah hian nupui a neih tur thu min rawn hrilh ta thut mai a. Chu thu ka han hria chu ka chhungril hi a keh sawm vek a ni ringawt mai. Lehkha ka zir thei lo va, chaw ka ei thei lo va, ka mu thei hek lo. Chutiang ka nih avang chuan ka nunna atan pawh a hlauhawm tiin kan zirtirtute chuan ka chhungte an chah a, min hruai haw ta a. In kan han thleng a, ka ngaihzawng nupui neih hun tur ni a ka pa in a rawn sawi hun kha Kar khat chauh a lo awm tawh avangin chanchin hriat chian duhin ka thiannu pakhat hi ka chah tir a. Chuta ka thil hriat chu alawm, engkim ti danglam vek tu chu, a ti a, a ngawi dat a, thawk a han la leh halh a. Chutah ka thiannu chuan, Ka ngaihzawng chuan ngaihzawng dang min neihsan loh zia leh nupui neih pawh a tum loh zia chu min hrilh ta a, chu chuan ka rilru chu a ti nuam huai a, ka dam sawng sawng thei hial a ni. Chutianga thudik ka han hriat takah chuan ka rilru hrehawmna zawng zawng hi a kiang a, keimah pawh ka dam chho sawt hle a, kar lovah ka dam fel chu a ni leh ta reng a. Ka han dam fel hnu chuan ka bialpa chu hmuh tumin a laka eng emaw hriat beiseiin lehkha te ka han thawn thin a, mahse chhanna engmah ka dawng lova, a hmel hmuh tur pawhin a rawn inlan ngai hek lo. Chutiang a nih avang chuan ka pa chu ka chhuah chhal ta a, engvanga dawt hmanga min rawn bum ta mai nge a nih thu te chu ka zawt a, tin khawiah nge ka bialpa chu a awm tih lah tumah min hrilh thei an awm loh chhan te chu ka zawt thleng ta zel a. Chutianga ka zawh sek sek takah chuan dam lova haw ka ni a, eng chanchin mah min lo hrilh ngam lovin ka nunin a tawrh phah an hlauh avangin ka thiannu chen chuan engmah min hrilh ngam lo hi a lo ni a. Amah ka bialpa hmuh ka duh thu lehkha ka thawn te kha ka thiannu chuan tap zawih zawih chungin a lo hal thin a ni awm e. A dawngtu tur a awm tawh si lova. Ka sawi awmzia chu i hrethiam em? Min hringtu pa ngeiin ka bialpa chu ka lak atanga a bo hlenna turin ruahmanna a lo siam a, kut palh tuar angin a tual thih tir a nih chu. Chu chu mi zawng zawng rin dan ni mah sela, ka pa hi he khua a pazah kai leh mite hlauh rawn a nih avangin tumahin a lakah thiam loh chantirna thu an chhak chhuak ngam lo va. Tichuan ka pa lehkha min rawn thawn kha ka han chhiar nawn leh ngat a. Tah chuan ka bialpa in nupui neih a tum thu leh a neih hman tak loh thu chu inthup deuh hian a lo inziak tel reng chu a lo ni a. Ka chhiar tirh lai kha chuan a awmzia ka hrethiam lo va, ka rilru natna khan min buanna em mai a, engmah ka ngaihtuah thiam lo a ni. Hun a lo her deuh a, ka pa lakah chuan ka hel ta telh telh a. A thil tihsual chu hai lan a, ka hmangaih tana dikna humhim sak chu ka tum ber a ni chho ta a. Chutah chuan alawm ka pa min hmangaih em em tu ni a ka ngaih khan keimah ngei pawh chu a hmai bal thup nan mahni a intihlum anga min lantirin ka room ah min khaihlum ta a nih chu. Chu thu a sawi zawh chuan engtin maw i pa chuan ama fanu ngei a khaihlum duh che a maw? ka han ti a. Ka check tlak tlak bawk a, ani chuan zanah mahni chauhin room ah ka awm a, ka hmangaih tana dikna leh thiamchanna kawngah engtia phuba han lak tur nge tih ngaihtuah a, ka pa in a sual man a hmuh ngeina tura ka tih tur hmalak dan tur ka ngaihtuah mek lai chuan ka pa hi a rawn lut a, kei chuan a ruka ka huat tlat tawh avangin en pawh ka lo en duh lova, tichuan ka pa chuan Mambawih, i thil hriat leh ngaihdan kha a dik hauh lo a nia. Remkima kha ka phiar rukna leh huatna avanga thi ni lovin an thianho inhnial buainaah kut palh a tuar a, a thi hlauh zawk a ni. Tinge kha thilah khan kei hi min rinhlelh tlat, ka laka i thin a rim reng mai le. Ka fanu i ni a, i hmangaih ber pasala i neih ngei hi ka duhsak che leh ka hlimpui ber chu a ni asin, tiin min rawn bia a. Chutianga ka pa meuhin ka laka a han sawi takah chuan ka pa chuan min hmangaih thin zia te ka ngaihtuah a, a laka ka helna zawng zawng pawh chu a nem leh ta deuh a, a lakah chuan ka inthiam thei ta hauh lo va. A thil tih ni lova amah hawtute lam ka lo tang ve reng nia ngaiin Ka inchhir ru leh ta em em a, chutah chuan ka pa chu ka khum kiangah rawn thu in ka naupan lai atang tawh a a tih thin danin chaw ka ei duh loh leh ei theih loh apiang hian bawnghnute hi ka in turin min rawn ken a, ka in hma chuan a kalsawn ngai lo. Chutiang chiah chuan ka chaw ei lo lutuk chu a rilru a hrehawmin eng emaw tal ka ei a duh a nih ka ring a, a rilru ti hrehawm zualtu a ṭan chu ka duh ta bik lo va, tichuan bawnghnute a rawn ken chu ka lo insak ta a. Chutia bawnghnute ka in aṭanga minute hnih velah chuan ka mut hi a rawn chhuak ta ngei ngei a, ka muhil zui ta a. Ka mutthilh hnu chuan ka pa pawh chu room aṭang chuan a chhuak phei ve nghal a. Ka mutthilh thu leh ka ṭhat thu chu ka nu hnenah a hrilh a. Zan a lo rei hnu chuan ka pa chuan ka nu muttui lai changin a muttui vang lai takin a rawn tho va, ka room ah chuan a rawn lut ta a, kei chu chutih lai chuan ka muhil lai chu ka lo harh leh tawh a, mahse ka bawnghnute ina damdawi khan mi a hneh em avangin ka che hlei thei lo va, ka zawi ngei mai a, chu hun chu ka pa chuan remchangah hmangin ka khum kiangah chuan hrui a valh a, tah chuan min awh tir ta a ni. A suahsual thupna atan ama fanu a thisen zawm ngei pawh tiang chuan a ti duh a ni a, eng ang pa nge maw ka lo neih bik teh reng ni dawn ni, a rapthlak asin a ti a, a thaw halh a. Kei chuan chutiang pa chu an lo awm thei ngai a ni maw? I va han van duai ngai em? Ka lo ti sap a. Chumi zawh chuan a nih leh helai hmunah hian khawtual miten hmeichhia khawhar hmel taka thu an hmuh thin thu an sawi fo hi nangmah i ni em? Kan tih zawm leh zat a. Ani chuan aw ni e, tanpuitu leh thudik hai chhuah kawnga min puitu tur Hahdam taka ka chawlh ve theihna tura min puitu zawngin tah hian ka lo nghak thin a, mahse tumah min pui duh leh puih tum an awm ngai lo. Chu ai chuan ka hrehawmna leh saltanna min belhchhah sakin hlau takin min tlansan leh mai thin, tiin min chhang a. Kei chuan, I pa chuan, I pa chuan i thihna chu engtin chiah nge a kalpui dan zel? ka han ti leh zel a. Ani chuan, Ka thihnaah chuan ka pa a inhnamhnawih ang tih reng tumahin an ring phak lo va, chu thihna chu keimah a intihlum ang vekin tlang hriat a ni a, a chhan ni awm lah ka bialpa, ka pasal ni mai tur ka sun luat avanga an pu awlsam en mai bawk si. Chu thudik, ka pa khaihlum ngei ka ni tih leh ka pa hian hremna a tawh tur a tawh ngeina atana min puitu an awm hma chuan he thudik hi ka hahdamsan thei lo a ni. Poppy, he thu ah hian min ring ngamin ka hahdamna tur min ngaihtuahpui thei angem? a ti a, kei chuan i pa pawh ka hre hleinem tiin ka chhang a, ani chuan ani pawh kum tam vak lo liam ta ah khan chatuan hmun panin a liam ve tawh a, tunah hian ka nu a la dam a, ka nu hnenah chuan he ka thusawi engkim hi i hrilh ang a, ani chuan a lo hrethiam mai ang, tin hei hi ka nu chu i pe dawn nia tih leh Lehkha inthlep tha then mai, kum tam liam tawh ami ni awm tak hi a rawn phawrh a, min pe zawm nghal zat a, kei chuan aw le, hahdam taka i chawlh theihna tur chu ka lo ngaihtuah ngei ang tiin thu ka tiam ve ta a. A tukah chuan Sangpuiin min hrilh ang chuan a nu hnenah chuan ka kal ta a, Sangpui hnen atanga ka thuhriat engkim mai chu ka hrilh ta vek a. Chumi zawh chuan lehkha inthlep chu ka pe bawk a, a nu chuan ka thil hrilh chu mak ti leh lungchhe tak hian min lo ngaihthlak sak dauh dauh a. A tawpah chuan ka fanu nangmah a i intihhlum duh mai kha ka ring ngai reng reng lo asin. Mahse i chunga khatiang ti tur khan i pa kha ka ring phal hauh si lo. Min ngaidam rawh aw. Ih maw, tunah chuan thlamuang takin i chawl ve thei tawh ang chu maw? I dikna hi ka rawn puang chhuak ngei ang, a ti sap a. Tichuan Sangpui nu chuan ka hnenah, Tlangval, kan chhungkaw thudik, mualpho thlak leh zah thlak tak mai min rawn phawrh chhuah sak avang hian i chungah ka lawm tak zet a ni. Tunah chuan Mambawi thih chhan leh thih dan dik tak kan hre tawh a, ani pawh thlamuang takin a chawl thei tawh ngei ang. I lo hmu leh a nih chuan ka hmangaihzia leh ka ngaihzia hi i lo hrilh dawn nia tiin min hrilh a, chumi zawh chuan kei pawh ka haw zui ve ta nghal a. Zan a lo nih chuan ka thian chhar Sangpui bawk chuan ka lung a len thar lehin mihring a ni lo tih hre reng tawh mah ila vawi khat tal han hmuh leh chu ka chak em em mai a, chuvang chuan tlang lam panin ka chho leh ta nge nge a. Tlang ka thleng a, ka han hawi kual vel hnu chuan Sangpui ngei mai chu Thuamriat kung hnuaiah chuan a lo thu leh vang tawh a. A kiang ka thlen chuan, Kha, i la chawl hahdam thei chuang na nge? ka han ti a. Ani chuan, Zan in bak hi chu he ka vah vaihna hmunah hian ka khawsa tawh dawn si lo va, zan in atan chauh hmuh leh che ka thlahlel a ni mahna le, tiin min chhang a. Tunah chuan taksa nei pangai anga awm leh tawhin Ka kut te pawh min han hmer sak leh vawng vawng tawh a, ka han nghen deuh tal pawhin min rawn do lettu taksa ka nawk thei bawk a, chuvang chuan a kiangah chuan hlim takin ka titi a, ka nui a, ka zai vel bawk a. Ani pawhin ka kianga awm chu nuam a tiin mi a thlahlel ve hle a ni ngei ang. A tawngkam reng rengah pawh mi a huat loh zia a sawi ve sap sap reng a. Chutianga zan khawtai rek thlenga kan inkawm hnu chuan, Tunah chuan ka kal a hun tawh e. Hlim leh muang takin lo awm ang che. Tin, hahdam taka ka chawlh theihna tura min pui avangin i chungah ka lawm tak zet a nia. Nang chuan min hmu thei tawh lo a ni mai thei. Kei erawh chuan van atangin chhum kar atang te khian ka lo thlir reng thin ang che, tiin min thlah a. An khawthlan mual lam pan chuan min kalsan ta a ni. Chutia zan thla eng hnuaia hawi pawh hawi let lova min kalsan hnak hnak lai chuan kei chuan ngai leh thlahlel takin ka lo thlir reng a, tlang atanga thlan mual panna kawnga a chhuk thla thli in a chhem zawnga a sam leng siau siau leh a thawmhnaw phe leng der der te chu hmuhnawm ti takin ka thlir reng a, a lan theih chhung zawng chu ka thlir zel a, a lan theih loh a a pil bo tak hnuah chuan ka thian ka hmangaihna zawng zawng pawh zan khata min chhuhsak thei khawp a danglamna a khat i ni a. He hringchan khua velah hian hringchangin han intawng ni ila chuan e, khawvel hi a va han vul mawi ngai dawn em? Thlamuang takin chawl ang che aw ka han ti sap a. Chuta chinah chuan Sangpui chu ka hmu leh ngai ta reng reng lo va, a thlarau chu hahdam takin a chawl hlen ta a ni ngei ang. Mahse, vawi tam ka hmuh pawh ni lo. Kha hun tawi te lek chhunga khatiang em em maia ka thinlung min neihsak thei khawp a, a danglamna kha ka dam chhung hian ka theihnghilh thei tawh lo vang. Tunah te hian vanrang chhum kar atang te khian min la rawn thlir leh veng veng thin ni tlata hriatna ka la nei thin. Ka lung hi zu han ti leng leh veng veng thin a. Chuta chinah chuan chu khua pawh chuan an pui lawi tlang a, an hmeichhe hmuh thin kha an hmu ngai ta miah lo va, zanah pawh thla eng lawmin an leng an leng leh ngam ta a ni awm e. A tawp ta.